ole ngai thatu te chibai le ve kule ma la hian sularia rama chuan tlangval pakhat taima le mer thatak mai emina hi a oma ama chu tlangval taima le rin tak mai ani wang chuan in hlo na tur te chu a mu thei em maya an kho a mi te le da te chuan an na tin reng tho sakin chu ta tanga a hlo chua poisa te chu ama in engkol nan chuan a mang ve thin ani mi ran engkol te pon a in hlo bok thina mi kel te ven sakin kel nu te chu a sora an nu te chu bazara te zuar le in a tho the piang mai chu engma she ne lovin a thok zel thin ani ma che sularia rama chuan khuwa a kheng tatlat maya ni tam ta ka ruwa asur to lawa wang chuan an le le te po chu tuna chuan alo ro char zauta a chu tiang chu alo ni ta ka wang chuan emi na po chuan in hlo na tur a mutalawa a in hlo thin na te po chuan na tho tur an nei tu lo thu an he na chuan an lo soi zela emi na chu a ril ru buai ta hle maya na tho lo chuan ama tangyal po chu ain chom thei lo chu ni mai don bok si chu wang chuan sularia ram chu chhuasana mundanga in hlo na tur zonga kalmai chu atum ta a ma se chu tiang tur po chuan khoilai ram nge apan don ti le avakal na tura po chuan na tho tur chu awa mukhe rangem ti po chu a shelok lawa chu wang chuan angai tuana ain swal na sa em maya chu wang chuan ti dan tur mai a sha lawa wang chuan ama chu lo tan pui the be se in a thiam pa le a thenom ni bok dirara ardam tak vul tu ne na chuan akal ta a dirara ne na chuan chian du tak voi khat ma i ne na hian engma kala ding ngai lo che a ma che tu na hi chuan engma ne ka nei to lawa wangin she chung chungin i ne na i ran pui na dil turin kalokal ta top mai ani tu na hian kan khuwa na tho tur ka mu zo to lawa wangin ram danga in hlo na jong tura kal chua ka tuma ma che kalkunga kai tur tak nial po tu na chuan engma ne ka nei to lawani chu wangin i ran pui na karon dil top mai che ni atita a dirara chuan emi na chu alo khungai em maya engma lo soi boy lovin a ar in lama chuan akal ngala ar tui tam tham zet mai hi ron pom chuakin chu emi na chu apita a chian du tak emin har satna kan tu lai hi chian kan ni anga kan in jan pui hun tur chu ni lom chu wang chuan in thlasung reng chuang che he hi ita na ka ti thei chun chu ani a ar tui chum sa hi kalkonga e turatan chuan kalau pai viang che irila jam huna pianga i e don nia atita a emi na chu alom em maya dirar ne na chuan kalom hle mai dirar ithil min pek ai ma po hian kalaka i thanna le ingil ne na wang hian engtin nge lom thu ka shil don che po ka shelo jo kani kalom tak zet ani tu na chuan heng e tur tam tak min pek te nen hian ril jam lovin jin kong ka zo thei to don ani hi khoilai ram nge ka pan don ti le engtin nge kom zel don ti chu shelok lem lo mai ila min du sakna le min mangai na hian englai pu in min om pui zel don ani engtin nge mo chuan ka chunga i thatna le ingil ne na te hi kala rulet ve nge yang che ka om lo chung pu in mal sum na tam tak lo dong zel turin du sakna ka hlan bok che ni ti in asoi ve ta a chumi nuwa chuan dirara chu mang tha in ram danga kal tur chuan ain buat saitani ti chuan an thenom ram pakhata chuan akal ve ta top maya chu khu a chuan kut na thok tu papakha chuan a huana in hlo turin emi na chu alo ruaya emi na chu tlangval taima le rin tak mai ani wang chuan a na thona pa po chu re lo ti a chuan atilung oi le hle a jingkar ma taka changa tlani tlak don thleng chuan chu pa huana chuan na tin reng a thok thin ani
mi huana a in lo lo lai te po chuan bazar lama chuan dor nei tu te hne na in lo le in an bungrua te chu a thiar sak thina mi na tin reng eng ma she nei lovin lo atle me mo atame mo a thok zela tai mat taka a tho char char awang chuan hun engemaw chen nuwa chuan poisa pu alo khol tam ve ta a poisa te chu ha taka a hmu chua ani wang chuan haulam taka manjal mai chu atum lawa ai le in tu le atul te a chaulo chuan a mangjal mai ngai lawani ni tinin mi hnuaya chuan arem chu thokin ain hlo char chara kum khat zet mai chu khuwa chuan om tak hnuwa chuan tuna chuan emina chuan ama pualin huante ale ve theita a chumin hnu kum khat hnuwa chuan beram rual alo le ve le theita boka chuta changa kum khat alo liam le hnuwa phe chuan bong rual le saporte ale theile ta hial bokani ni tin tai mataka na a tho thin wang le a poi samho chuate ren chem tak le rilu nei taka a man thina wang chuan solaria ram a chwa sana changa kum nga na alo thlen chuan mi hausa tak mai alo ni ta a ma che poisa tam tak nei to ma che anuna chuan kim lo enge mo omtla da sian na aneya chuta chuan enge ni anuna kim lo chu ni ang ti in angai twa neu newa ni khat chu an ram solaria ram le an kho a thian tha te le an thenom hote mi chitin riang mai te chu angai twa na chuan lo langin an mani mu le an ram solaria rama le chu achak ta em maya chu ama akim lo engemo omtlat ni a sha po chu ani nge yin a ring bokani ti chuan emina chuan churama aram le zong te le aran vul engemo za chu ashalta a sakordum angai nat big em mai le sanghong sei pakhat chau chu ashal lawa a in pe fel vek nuwa chuan a sakor le sanghong sei chu shwa yin anram solaria ram lampan chuan akalta ni kalkunga akalai te chuan an khuwa a thlen huna an khuwa mi ten an lo don son dan tur te chu angai twa neuwa a phur to em maya a sakor le sanghong sei te chuan ama chu beve theilem lo ma se an ne na chuan an khuwa mi te an fel hlom zia te ama chu an ngai na thin zia thu te le an khuwa a mitin reng nge na tin reng thoka ain lo thin thu te chu a shil bokani an kho chunga alu do na chuan an kho dai fe ma chuan dingin an khuwa chu a han thler ma sapota no pang hau te chu ko thlera chuan an lo in fiam naka mitin reng mai chu an mani na tul theu thok chuan an lo buai mol mai hlom bokani ti chuan emina chu phur em chuan an khuwa chuan alu ta a ma che alu tan tira chuan mi tu ma chuan an lo shelawa an kho a mi hausa le mel thatak mai sakordum nal em mai chunga chuang lo lang thut mai chu mak an ti thu te muntin reng a chuan an soi neu hloma emina chu an kho tlangwal tai matak mai kha ni ti reng an lo shelawani emina chanchin chu reilo te chung chuan an kho pum maya chuan adar chuang ngala muntin reng a chuan a chanchin chu soi hawin mi te chuan engwanga an kho a chuan local nge ani ti chu shiat an chak em maya mi hausa tak mai ani wang chuan an ram te chu ron le atumani an rin thu te then kha chuan an soya emina na amai khuna ala khlak nuwa chau chuan emina chu an kho tlangwal taima em mai mi hnuaya in hlo fathing kha ani ti an sheve tat chawani ma che emina chu an kho tlangwal ani ti an sha chuan hnuwa po chuan a chanchin an soi chu alabang chuang lawa muntin reng a chuan a chanchin chu an ngai venin an soi neu hloma a then chuan engtin nge hetiang em a alo ho sak thut the mai le thil thalo te ti ni lo mo ti ten an soya dan phal lo thil sum do na hlok tak mai a khoi ni te an ring hlomani
chu tiang chuan solaria rampum pui maya chuan an kho tlangval rethei tak mai ni thin tuna mi hausa em mai lo ni ta emina chan chin chuan mi ngai ven a hlo em a akal na lama pianga chuan ama chu me te chuan an lo en du in engtia lo hausa ta em mai nge ani le engwanga an khuwa chuan lo let le nge ani ti chu an hre chak hle ni ni kha chu emina chu bazara chuan awakala bazara chuan thejwar tu nula pakhat bula chuan vakalin a epul zurla chu awai chuan le adu thu asuita a nula ne na anlo indoor mol lai chuan an chirvela chuan ama chu mi engamoza chuan lo enin achan chin bok chu anlo sei khom le meka kan khuwa hian a hausak zia minron chu khum ringot atum emoni don le hetiang khopa mi hausa alo ni don ni te chuan ke ni hi a kholui a thian hote kan yangin a hausak na te hi min sem than ve tur ani don lom ni ke ni in kan e tur kham khop tak nial po kan tho chwa hlei thei lo la in a hausak zia ringot min chu khum ringot the chu a fer lawani ti ten an lung oi lo thu chu an lo soi neu hlomani emina le theizwar tu nula an lo indoor mol lai chuan an bula chuan kutu putar pakhat hi alo kala emina hena chuan e tur te beturin aron ngen ta a emina chuan theizwar tu nula hena chuan chu putar hena chuan adu zat e tur chu lo beturin ashila aman chu amana pek mai tur thu asoyani emina chu mingil nei le thilphal tak mai ani zia an mit nge chuan motoma se mi then khat chuan achan chin chu a thalo zon chuan an la soi cha thawa emina an kho tlangwal rethei tak mai mi nwaya in hlo fa ve mai thin chuti em a alo hausa ta thut mai chu an thiklum em awang chuan soi chia na turingot mai chu an jong hlomani emina an khuwa alo le thu le mi hausa tak mai alo ni to thu chu athian ama lo chan pui to tu dirara ardam tak mai engkol tu po chuan alo cheve ta a chu thu chu alo sha dwa chuan ani po chuan an khuwa mi te midang ang tho chuan ril ru thalo tak mai emina laka chuan alo pu ve ngala lumna chang shilo le lutuk mai kan khuwa achwa chan ma khan kalau chan pui to sin ma che ka thatna ti kha engata ma angai to lo chu ni hi ti in alo ang ve ngal ringota abul vela mi te po chuan ama chu lo fui por chui le ngalin emina te na chuan wakal nge tu le alaka lomna chang sha lo wang te po chuan awa chhuwa cha tu ten an lo fui por vela ni ti chuan dirana chu emina ina chuan awakal ta a emina chuan ongkhar alo honrwa chuan dirana chu lim takin alo kwa ngala angai jate kum tam tak anin mu to lo nuwa dam taka an hanin hule ta chu alom jate alo sui ngal mola ma che dirana ero chu rilu khatak mai pu chungle rilu diklau sa puwa kala ani wang chuan eminan hlim taka alo dong song te po chu alem channa thilvel mai maya alo ngai saka emina kut chu lo lak thak sakpa chuan min ngai tak angle min mangai tak anga ilem chan ve hi du tok ti helai muna kalau kal chan chu kalaka ilei ba te ching tur che ing kalau kalani atita a emina chuan ngoi te ka thian du tak dirar he khuwa ka chwa chan ma a artui dorzon khatlai mai min pek chung chang kha isoi ni chuan khang artui te kha chu kalkonga khan ka e zo vek to lom khata artui tam tak min pek awang khan ilei ba anga min ngai chu ni em lawang chumo alo ti a dirana chuan emin du tok te ka thu soi te hi fiam thu tho na na man chu lo tum reng suang che atile ta a emina chuan lo nui war chung chuan fiam thu tho na na man chu tum ozong lave kan bo ruak rit lu tuk tur hi ti jang khai ka tum mai zo kani alo ti a dirana chuan emin tuna chuan ifiam thu ni zathak lo tak mai te kha ka ngai thadu to lawani
kumsari kalta a artui tam tak kapek che wang khan kalaka hian ibatam hle ni ti hi hria ang che atita a emina chuan artui chum min pek awang khan kalom te sin chuan rulet ve che po hi ka du hle ni ma che leiba angmaya min ngai ero makthati hle mai thik na le duam na in iril ru lwa khat to ni lo mo ka thian du tak girar alo ti a girar na chu emina chunga chuan athin urzual tel tela emina hne na chuan artui chum dorzon khatlai mai ka pek che kha engma lo anga ilongai ti nem ni khang artui jong jong te kha inge na pelo che ni ilang chuan artui te kha ar thatak tak maya an lo changanga ar pa swal huai le sumdo nana thatak tak mai te an nge do na ni chuba ka khang artui dorzon khatlai mai kha inge na khan pelo che ni ilang chuan ar dam tak mai ka nei tunga ar vulna farm lian tak mai kadin to hial mai thei bokani chuwang chuan tuna hian khami aya khan poisa tam tak min pek let ve hi kabe sei latani atile ta a emina ero chu athin rim du ve haulawa durara ne na chuan o ka thian du tang durar iswang tuana tam tak te chu tuna chuan thon thu ang mai in elo sei chuak ta ni hi hetiang angai tuana hi ipureng ani chuan nakina phe chuan art hi rangka chak tui the anga te ilanga hial mai the ani athi a durara chuan idule fiam tu thonan chuan min pangvel mai ro ma che ka hne na hian rangka chak poisa zanga dal chu min penge turani chu artui dorzon khat ka pek che khan apu via wing ka sia atile ta a emina chuan durara hne na chuan ka thian tu tak durar kalaka ingil nei na zong zong te kha ru le lo chi ani lawani ti chu ka sia lum ma che chiar kop ithiam lo dewani hi artui dorzon khatle rangka chak poisa zanga chu ain hen lo dewani alo ti vele ta a din mun thalo tak maya adin la ya duraran alaka ngil nei na alo lan tira artui dorzon khatlai mai alo pe ka wang khan achunga alum ema chuwangin tuna po hian alaka chuan athil nei te chu tam tak pek let ve du ma che dirar rilu chu adik lo ema wang chuan han chai kwal vel phot chu atumani dirara chu emina chunga chuan alung oi lo zwal tel tela emina thena chuan tuna chuan ilo hausa tu ema wangin min husita ni hi ma che kan buai na hi chin felawa omtir mai chu katum lawani hetia kan pahni a kan soifel thei tak si lawa chuan rorial tu hne na ka thlen do na ni atita a ti chuan asuyang nge chuan durara chuan ko chang zo ka emina ne na an buai na chu a thlen ta a rorial tu hne na chuan alung oi lo na chu asoita a kumsari kalta khan emina hne na khan artui dorzon khatlai mai kha lo beloni elang chuan artui dorzon khat khan ar no te tam tak mai ashing chua kanga chung ar no te chung te chuan an mani le ta tam artui an tui vele nuwa chuan ar no te tam tak zalai mai alo chuak vele don ti na ni kumsari nuwa phe chuan chung ar no te chung atang chuan ar engza ta tam nge lo chuak ang ti chu ngai tua phak po anilawani chuwang chuan emina hian rangka chak poisa tam tak min pek let ve hi abatani atita a rorial du chuan athu soi chu ngun takin alongai thla a dirara hne na chuan ani chuan emina hne na chuan vakalla naktu ka rorial na huna hian local ve turin ilo shildon nia atita a chumi tu jinga chuan rorial na huna chuan durara chu akalta a emina po chu kalve tura shil ani boka rorial du chuan engtin nge rorial don ti sha chak chuan khuami mi engemaza chu rorial na huna chuan an local ve boka ma se channa na minute klem te chau awm to nuwa po chuan emina chu rorial na huna chuan alo lang ve ta reng lawa
mi te chuan alo kal hun tur chu an lo ngak hlel tlang hle maya alo lan tak mai lo awang chuan Emina chu adoi zep hle mai arunin lan ngam lova atlan bo ta ani don hi ti ten achan chin chu an lo soile man moni Emina alo lan thei tak lo awang chuan Rorial du chuan athutna tang chuan thutlukna arun siam ta a tuna hian Emina hi arunin lan si lova chuwang chuan Rorial na hmuna hian local du lo anga ngai ani a Jurara na hian rangka chapuisa zanga apetura ni ang ti in apuang ta a masi chu thu chu asoi zong man chau tia chuan Rorial na pindan chunga chuan Emina chu lo pen lutin Rorial tu za karun tlai wangin poi ka ti hle mai thutluk na ilo puang zau chia tu na a masi enge mo soi ve du ka nei ni ka sia dan chuan Jurara hian chiar kop athiam lo deu ni in ka sia thil a chu thiam lawani ti in arun soi ve ta a Jurara chuan Emina lo lu chu thin rim mel taka lo en reng chung chuan hepa hi chu affair lo ve thlo tani alo ti a Rorial du chuan mi te ne na chuan a thutluk na siam do chu a chu le ri thu chu in Emina ne na tang chuan a in soi fia na te an riat ve phot angai thu chu a soi ta a Emina chu loading chuak tura shilin enge in soi fia na turi nei vele min han shil ta che ti in a zot ta a Emina chuan Rorial tu ne na chuan Rorial tu za karun tlai hi poi ka ti hle mai ka huana bin chum hin do sa te ka tu wangin ka lo ko tlai deu ta ni hi ti in a soi ta a chutia Emina a han soi vele chuan mi pui ho zong zong te chu an lo nui hak hak loma Rorial tu chuan mi pui ho te chu lo ngoi chap tura a kap nuwa chuan Emina ne na chuan Tlangval ingai tuana abwai deu chu ni lo mu eng tin nge bin chum hin to sa chu I tu chau the te lu lang ni alo ti a Emina chuan ni Rorial tu za chu chu adik chia reng ani chuan hei hi min han shil te bin chum hin to sa leya kan tu chau the to lo ang bokin ar tui chum hin to sa pho chu ar no ti a alo chang thei don bi kem ni ti in zo na asiam ta a chutia Emina a han soi ta ga chuan Rorial tu po chuan thilom zia chu a she thiam ta war wara mi pui ma chuan heti hian a thutluk na chu apuang ta a Emina hian thiam lo na engma anei lawa chuan Jurara laka hian engma ba tha anei lo bokani atita a chuta chuan Rorial na hmuna local mi pui ho chu an phun tamar mar hloma Jurara chu zak tak chung chuan Rorial na pindan atang chuan akal chuak ta nak naka Emina ero chu mi pui te chuan afin na wang chuan an ngai sang ta em maya abula chuan mi te chu an local khoma ane na chuan afin na wang chuan an ngai san sia thu te soin an khoa alo le wang chuan ama chu an lo lom tak zet thu te an soi ta a chuta chia chuan Emina chu ahlim ta em maya tuna chuan akhumi te chuan hlim taka ama chu an lo lom ta ka wang chuan an khoa chuan a ho tak tak ta anga ai ngai ve ta ni ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka suile tuna thon thu kan ngai thak ta ka chang khan zir tur poimo tak mai kan nei in ka sia a mishing te hi lungai puile chapte hanra pui mai hi chu kan har sat lawa ma che lom te thin lung taka lom pui ero achang chuan har sa kan ti thin ani ke mani ai din mun nyam jok thin te ke mani ai changa an han om chang te kan chian te po in lotlin na an chan chang te ke mani aya exam na te po ni se an ni thatum chuan thin lung taka lom pui har sa kan ti thin mai the ani amai ro chu lom te thin lung taka lom pui po hi kan zir angai hle maya chu pathianin min zir tir dan le adu dan po ani boka mi ten hlotin na an chan lai le din hun thajo ka an din lai ti a lom pui thei lawa
huat na le khak na ril ru kan lo putla thian ke mani kan din ti ha in kan in ti se om thlon mai mai ani chu wang chuan ke ni chu isua nung chui tu te isua ring tu no pang te kan yangin lungai te le chap te kan tuar puya kan cha pui chinang bokin kan thian te le kan chung te lotlin na chang an lo om chang pu in thinlung takalom pui tu ni ze li tum chinang u ole tuna chuan pathian thu toi te ilonga thlale lukang u rom khwami ti ne na tir ko pola le khathon bung hi na chang khan na thu te hi kan chiarange chu wangin o mi hring mi soisel tu po nima la chuan lam reng inei love midang i soisel na nge ya chuan nangma le nangma thiam lo in chantir ini sin nang soisel tu po in chu tiang thil te chu i ti ve thin si a